Thim chu ka lang thei chiah lo a nih hi. Thim chu ka lang thei chiah lo a ni chhung chu. Laia thla kan hmuh ho hi thlanpui luah lo sarthi kan tih ang kha a hran pahin tah hian an phum a ni. Chuan a zau zawng fit thum aw fit thum fit ruk tho. Khuang an dah tawh lo amah hlang tawp a kaw chhung Tuna kan hmuh hi thlan a chhin a chhin an hman kha ania siam sa in a siam tawh tunah chuan a hma chuan lung pangai an hmang thin a tun chuan hei hei an a chhunga kan hmuh. A do tur lung kha te an siam sa in an hmang a ni heng hi thlanpui vek ania tihian inchhungte thi an awm chuan an lai leh a kawngkhar kha an hawng a chuan a ruang kha an seng tha leh an sil an tifai a chuan a chhungah tho khan a ruh te khan an dah leh a ni. Thil siam sa tawh maw thlan hi? Siam sa vek aw khitiang khian an peih sa vek an chhil ringawt inah kan hai leh ringawt a thlan hi chhung hian rem sa vek a ni thlan hi siam tawh a ni tuna mi ang khan mahse amah la thi lova a thih hunah an phupna tur atana ti nia a thih hunah chuan a duh dan thlapin thlapin an siam a chu thih hunah an hai tha leng a amah phupna an hmang dawn anih chu.